Hei hi All India Radio Aizawl a ni. Feature. Tun tum feature hunah chuan Hruizen sen then thumna kan ngaithla ang a, he thu ziaktu hi Silal Biaknunga, Durtlang North a mi a ni a. Then hnihna ah khan Puite te hnathawhna hmuna ram neitu pakhat in a zangna dawmna a compensation lak tur kha a tam a ti em avanga a rawn complain thu khan kan ti tawp a nih kha. A lak duh miau si loh avangin amah nen chuan a compensation ruahmanna chu kan han siam dun ta mai a, kan inhnial kan inhnial mai a, a hlimawm dangdai khawp mai. A tawpah chuan a hma a pek kan tum za zela 70 velah kan inrem thei ta a ni. Haw mai ka phal lo a, thingpui leh a hmeh tui hnai tak ka lam tir a, kan hnathawhna ram chanchin te sawiin a hriat chian thu leh hrisel tha ni se min puih a hreh loh thu te a sawi nasa hle. Thingpui kan indun lai chuan ka beng verh zar thu a sawi ta. Ani chuan, In hnathawhna hmunpui hnai ber leh a dawttu inkar phai phak kawr pelh hret kawr atanga pen thlak deuh ngaiah khuan huan pu a awm a, a hming tak pawh ka hre lo. Ani chauh khu khulai vela chetla hlun awm chhun a ni. An huan khu a biru deuh a, bakah nangnin hma in rawn lak hma kha chuan khulai ram khu tlawh pawh zen zen a ni lo. Lalpu a tiin kan ko mai thin. Kei ai pawhin ram chin a hre zawk ang. I tangkaipui ka ring khawp mai. I hman hunah i tlawh chhuak dawn nia, min ti a. Lalpu a hmuh hlan ringawt mai chu ka nghak hlel a, huan enkawl aia hna tha zawk pek ka tum rilru ran a. Kan mamawh tak mihring ka hmu a nih chuan kan company hna lak danah a nghet lo a thawk tura lak phalna a awm a, co-ordinator remtihna a ngai thung. Mahse, chu chu ka huphurh lo. An huan awmna lai chu ka zuk thleng a, ka inleng pa sawi ang chuan an huan chu kal pah a han tlawh mai a rem lutuk lo. Huanah chuan thlai hrang hrang chu a awm thliah a, uluk taka enkawl a ni. A ram chu tlak deng, nikang ram awih tlan, mual cham rem tha fahran mai niin kawng atanga pen thlak deuh fe a lo ngai a. Huan lu lamah chuan thlam chu sain chuta tang chuan huan chu a lang kim thei thaw thang a. Thlam sak lohna piah mual mawng lam chu tlemin a awih bir deuh a, phul rawhung chhah tak leh mau tak hmun huan neituten hak atana an zuah a awm hmuk a. Enkawl bak pawh chu zau tham tak ngawpik bawn luang leh di bakah thing tamna hmun luite pahnih kar cheh mualdung inkhawh pharh tha tak a ni. Thlam chu hmun remchang lai taka sak niin khawhawi a nuam hle. Tlak lam ram chuan nan chuan duhthusam hi a ni hawt mai. A kawt zawl intanna chhak lamah chuan Thlan lungmawi teh chiam lo, mahse uluk taka chei hnum hi a inphun a, mit a la reuh hle nghe nghe. Thlam chhak deuhah chuan a neituten huan thlai chawmna tura tui an lak chu khuapin hniang hnar taka tui hman tur a awm bawk. Chu mi hnaih chhuk thlaka vei lamah chuan bawng in an sa a, bawngpui pathum an thlung a, a note pahnih an awm bawk. Bawng in leh thlam inkar chu a inhlat lova, a karah chuan Lenhmui kung hi pharh tha zet hian a ding tawi liai a, chu mi bul maiah chuan phuan berh kung lian tha tak a ding bawk a. A rah vang lai chuan sava chi tinreng vang lai chhirna leh ruaipui ṭheh a chawng an chenna hmun a mawi a ni. Thlam chu a lo ruak hiai a, aw ka han thian kharh kharh a, tumah in min chhang lo. Thlama inhawn danah Lalpu-a chu a awm hlat ka ring lo. Thlamah chuan ka thu lut ta a, intitlang lel takin thingpui sen inhung lum chu No ung khak maiah chuan ka thli a, namthlak ban thlang ngheng chuan ka thu a, ram inpharh champo mai chu ka thlir kual a, thingpui chu ka lem khalh khalh a, chutia mahni rilru kawma ka thut lai chuan ka vei lam mual atang chuan bawng chaw phur chung hian pa pakhat sapan lam sa pangngai tak hi a rawn phei chhat chhat a, lukhum parh zawr zet a khum a, chu chuan a hmai a hliah thim deuh chham a. A kawngah chuan hrui zen lian vak lo a sen sei tawk tak hi uluk takin a vet kual a, Lalpu-a ka hmuh hmasak ber a ni. A inthuam dan chuan ka nui a ti za lek lek a, a che vel chu ngun takin ka lo en a, bawng in lam pan chuan a inphur chho hnak hnak a, rei vak lo hnuah chuan thlam panin a rawn chhuk a, thlama ka lo awm chu mak ti awm pawhin a awm chuang lo. Kei chuan ka hna chungchang te, helai biala hma kan lak dan te chu a tlangpui tak meuh ka sawi a, thingpui chu ka lo thlit sak a, ani pawh chuan kan hna chu a lo ral hriat thu leh a hriat belh duh zawng dang min zawh pah chuan eng eng emaw a sawi bawk a. Ka tum takah chuan luh thuai tha in ka hria a, a hmania ka inlengpa thusawi atangin ka tan a, kan hnathawh chak theih loh chhan te, ram chinchang hre tak ka mamawh thu te, chu chu amah ka pan chhan a ni tih ka sawi tlang ta nghal vek a. A tawpah chuan kan company hnuaia thawk turin ka thiam ang tawkin ka sawm zui a, hna hahthlak leh rorum tak a awm loh thu te, a hna tur chu ramhnuaia mithiam rual hruai kual vel a nih thu leh chu pawh chu kar khatah vawi thum aia tam a theih loh thu ka sawi bawk. A nghet a lak ni dawn lo mah se hamthatna awm thei ka sawi a. Nakinah chuan a ngheta a thawh ngei theih nan puih ka inhuam thu ka sawi bawk. A tawp berah chuan contract a thawkte hlawh zat chiang takin ka sawi a. Dik tak chuan kan mamawhna a sang em a, ka sawm a ni mai a. A hnathawh mek ngaihtuah chuan a let tam takin a tha tih hre chiangtu ka ni. Chu bakah a dinhmun ka hmuh chuan puih ka chakna a ti zual hle. Theihpatawp chhuahsak ka tum tak zet a, a ngheta thawk tur pawhin ka tihsak thei ang. Ka thusawi chu ngun takin a ngaithla a, ka sawi zawh rual chuan a hmelah lawmna a lan chhuah ka ring a, ka ngaichang ru a, mahse a danglam miah lo. Min chhan dan chu ka rin loh lutuk dan a ni. Lalpu-a chuan, I thil min zawrh chu ka dinhmun atanga thlir phei chuan awih awm loh hial khawpa it awm a ni. Mahse, he huan nen hian kan inzawm a, ka hmalam hun chu ka sawi lawk thei lo. Tunah chuan he hna hi ka tan chuan a hlu ber. Min mamawhna erawh chu ka theih tawpin puih che ka tum ang, a ti ta mai a. Ka hrilh hai hle. Ka han en leh thin a, a danglam eih bawk si lo a. Ka thiam ang tawkin ka sawi belh leh ngial a, a rilru ka thlaksak thei chuang lo. Keimah zawk chu ka beidawng a, a tawpah chuan, He huan nen hian eng thuruk emaw chu in nei ngei ang, tin i sawi mai mai lo bawk ang, ka ti rilru ta vel mai mai a. Chumi ni atang chuan Lalpu-a nen chuan kan inkawm ta fo a, a tawng tam lo a, tawngkam a thiam hek lo. Pa rilru zau tak mai a nih rualin tul a tih chin bak chu engmah sawi luih tir thei a ni lo. Midang hmu chuang hek lo i, aman min tiam tho bawk a, kan mamawh ang zan chuan hman lo mah se kan hnaah kan chhawr hle a. Ka rin ang ngeiin ram chanchin chu a hre bel hle. A kalna apiangah lukhum parh zawr zet a khum reng a, a kawngah chuan hrui zen sen a vet kual reng bawk. A thawhhlawh ka pek thin erawh ka ti lui bawk a, a dawng ve duh a, huan enkawl bansana min zawm turin tum hnih dang ka sawm leh tawh a, a thutlukna a sawhsawn lo. Amah chu ka ngaina rut tlat a, amahah chuan eng emaw awm tlat hian ka hria. Belhchian chakin ka veh ka veh ta mai a, mi hausa huan enkawltu mai mai chuti fak koh a ka enghelh chu a ka inti leh thut thin. Ka hnathawh kawng a nih miau avangin chu huan chu ka pal tlang awl lo va, a thlam chu ka tlawh ngei ngei a, thingpui sen hang khiat lova kal tlang ka nei khat ta hle. Lalpu-a chuan thufing leh ril deuh deuh a sawi fo a, a chang chuan ka ngaihtuahna a ti buai fo thin. July thla chawhnu lam a ni tawh a, fur khaw hnawm vang lai chu kan hna atan a pawimawh avangin hna tau ṭeh hun a ni. Ramhnuaia vah chhuah aiin hnim chi hrang hrang mumal taka kan kui hun a ni a, kan kum khat hnathawh rah lan theihna hun pawimawh a ni. Zirtawp ni a ni a, ruah sur cherh cherh chuan kawng a ti nal hle. Hna ka ṭul em avangin Lalpu-a thlam chu tlawh lovin kan thil chin tur kui ṭiahna hmunpui ramngaw pil ril lam chu ka pan a. A hla berah kan hna kan thawh zawh ni tura ka ruahman a ni. Thawktute chuan riah chilin an bei a. Tihfel ngai ka tihfel hnu chuan hmunpui dang dang tlawhin ka tlan let leh a, tlai dar thum vel bawrah Lalpu a huan chu ka thleng thei hram. Gypsy chu kawng sirah chuan hung thain thlam chu ka pan thla a, ruah a han thei meuh lo. Chhum chu a zing chiai a, khua a vawt hle nghe nghe. Thlam chu chhak deuh atangin ka thlir a, kawngka a indo lova, chhung lam atanga kalh a ang ka ti hle. Thlam ka thlen dawn chuan Lalpu-a chu ka ko va, min chhawn lo. Kawngka chu ka han pawt a, a inhawng nghal mai a. Ka han en chian chuan khumah Lalpu-a chu a lo mu bam a, zawi tein ka ko va, min chhang chuang lo. Ka kal hnai a, ka ko leh a, chutah chuan min chhang ta a. A pang ka han dek a, a khua a lo sik hluah mai. Ka tlan let a, ka motor a invenna tura ka damdawi ken chu ka han la a. Lalpu-a chu ka eitir sawk sawk a, mei ka chhem a, eirawng ka bawl sak ta a. Ani chu engmah sawi lo chuan a mu leh a, rei lo teah a muhil bawrh bawrh a. Eirawng ka bawl zo tih chuan Lalpu-a pawh a thaw a sa a, a rawn tho chhuak chu ka melh zawk a, hruizen sen a kawnga a veh kual reng thin chu a mutpui. Tap chhakah chuan bang nghengin a rawn thu ve a, lawmthu min han hrilh hnu chuan kei chuan remchang ka chuh a, hetiang hrim hrim chuan mi hriat lohin i thi thei tak tak mai ang, ka thu awih la, kan company ah hian lo lut rawh, khawpuiah awm tawh ang. Tunah chuan ka mamawh vang che a ni tawh lo, thian kan nih avangin ka sawm che a nih hi ka ti ta. Mei alh chu a en ran a, ka thingpui thlit sak chu a in khalh khalh a. Kan ngawi dun vang vang a, Lalpua chuan a chil a lem khalh a, hla tak a thlir ni hian ka hria. A hmel chu a dang bai mai a, a taksa chu a chak lo tih hriat tak hian a thaw leh halh thin. Han sawi mai tur ka van hle mai. Dik tak chuan a dinhmun hrethiam ber tur ni hian ka inhria. A bulah chuan engmah ka sawi chhuak hauh lo. Mahse, ka nun hian a dinhmun kha a thlawn zawm tlat a ni tih chu amah ngei hian a hrethiam hle. He hmun i chhuahsan hreh tlat mai hi ka hrethiam thei hauh lo. Hei chen kan inzui tawh a, ka sawmna che hnar tura i tanfung siam hi a rintlak loh hle. Kan inzawm tih ringawt hi chu ka pawm lo. Tun tum chu ka sawmna i hnawl dawn a nih chuan i hnawl chhan dik tak ka hriat ngei a tul. I laka mawhphurhna nei nia ka inhriat tlatna hian chu chu a ngiat a ni. I lo kal dawn lo a nih chuan i lo kal dawn lohna chhan chip chiar takin min hrilh ang. A nih loh chuan ka haw dawn lo ka ti ve ta ngal mai a. A ngawi ran mai a, kei lah in tawlh tum miah loin amah chu ka en ran thung. Chutah a mittui a rawn hnam ta. Pa luhlul el tiang kha a danglam tlat. Mak ka ti lutuk a, ka inchhir hman rum rum hial. Ka ti fuh nge ti fuh lo tih ka ngaihtuah a, ka hrethiam tawh lo. Ka ngaithla zui ang nge, ka tawp tir ang. Ka chhim bu dawi thin a, mahse ka hlawhtling ngai lo. Hei chen hi kan inkawm tawh a, vawikhat mah hi a nun a phul chhin ngai lo. A dam raih a, a nunah khan buaina a nei lo. Eng pawh hmachhawn sela, a mizia a nghet em em. A nun hi ka awt thin. Mahse, tun tum chu insum harsa a ti ve hle mai. Huan nen chuan eng thawnthu nge an neih? Eng ang taka he huan hi atana pawimawh nge tih chu amah chauh chuan a hria. Amah hre chiang bertu chu kei ka ni a, a chanchin ka hre tlem hle. Keiin ka tlawh pawh hma khan ramvak chuan an pal fo. Mahse, tumahin an bel chiang ngai lo. Tin, amah hi belhchian hleih theih loh khawpin khawvel mihring dang lakah hian a inkhar khip lui ve deuh bawk ni te hian ka hre hial thin. Mahnia khawsak nuam ti, hlauh leh khawharna, lunglenna leh lungngaihna tuam phak loh khawvel danga cheng ni maia ka hriat thin a ni. Chak lohna leh hnehna boruak chim buai phak loh, hmangaihna avanga hlimna beisei ve ngai hauh lo thinlung rorum nei riakah ka ruat kha a ni si a. A hmel danglam bawih chuan min hruai thui hman hle. Mei alh chuan a mit chu a chhun de ser ser a, a aw a thian kharh a. Ka hming tak chu Lalroliana a ni. Ka nu leh pa hi Kawlpui khawchhuak an ni a. Kan unau hi pahnih kan ni. Ka nau hi hmeichhia niin a tet laiin min thihsan a. Ka nu leh pa te hian Ka pi leh pu te chanchin min hrilh ngai lo. Ka nu leh pa hian ka naupan laiin Aizawlah min pempui a, Laina belh tur hnai vai kan nei lo. Ka pa chuan sumdawnna lam khawihin a tluang viau nghe nghe. High School zir turin ka pa chuan Shillong lamah min dah a, chumi hnuah College kal chhunzawm turin Shillong bawk ka pan a. Kum khat chiah ka kal tiin ka rin phak loh mangchhia in min nuai ta a ni. Ka pa chuan Sumdawnna lamah theih tawp a chhuah a, ka nu pawhin a pui nasa hle bawk. Chutianga buai taka a khawsak lai chuan ka pa chuan taksa lamah harsatna a tawk hlauh mai a. Mahse, thahnem a ngai lutuk chu natna nei anga lan a duh lo. Insawisel fo mah se a hna avangin a na phal lo a ni ber mai. Chutih lai chuan kan lam hnai nia kan hriat ve ber te fapa Sangkunga hi kan sumdawnna min pui turin a ruai thin. Mahse rei a ni lo, ka pa chu a chak lo sawt riau mai a, a hnua ka hriat leh dan chuan thin cancer a lo ni a, a chak kher mai. An hriat atanga thla khatna ah chuan ka pa thih thu in min deng a, ka na lutuk chu ka â lo chauh a ni. Mahse kei aia na a awm, ka nu chu. Ka nu chuan a tuar thiam lo ngang mai. Shillong atanga Ka pa ruang vui liam tura ka haw chho chu na ka tih tawk teh reng nen ka nu ka vui tel dawn tih reng reng ka inhre lo. In ka han thleng chu Ka nu chu kawngka bul chhuatah a lo thu sawp nuai a, a hmaah chuan ka ding chawt a, ka en ngawih ngawih a, ani chuan min nuih ver ver mai. Min nuih pah chuan, Kha, i rawn zin a ni maw? Ka ipte ah lai chu ka koki atang chuan ka thlauh thlawrh a, kei chu kawt laiah chuan ka chhing thi hnawk a, ka hmai hupin ka tap ta tlawk tlawk a, min hmu phak zawng zawng chu tumah an insum thei lo, kei pawh zak thei dinhmunah ka ding lo, mi min en danah ka buai hman lo. Mi min en dan aia ka thinlung chhun thlertu chu ka nu mitmeng chu a ni a, ka hmalam hun thim ka hmu a ni. A fapa chu tap chungin min lo kuah sela, Valte, i pa a awm tawh lo, ti sela, kei chuan ka thlamuanpui zawk anga ka kuah let ang. Ka nu awmah beiin ka pa ruang chu ka thlah thei ang. Mahse, ka beisei loh lutukin min lo hmuak a. Min lo en a, min lo nui a, za tak hian a lo nui uar uar mai a. Chu minia ka nu nui hmel tluk a rapthlak leh bei ti dawng chu ka tawng tawh ngai lo. Thlamuanpui chi a ni lo tih ka hre chiang hle mai. Ka inhnemna tur ber ka nu min lo dawnsawn dan na ka ti lut tuk chu thih ve ka chak ngawih ngawih a. Kei kum 70 mi lek tan chuan tawrh a har tak zet. Ka pa ruang chungah chuan thu ka sawi ta a. Ka nu leh ka pa chu vawi khatah chhuhsak ka ni a, thihna chuan min khawih sawm vek a, thliar kar khawhar tawpa hnutchhiah ang ka ni. Kan sumdawnna lam chu a tirah chuan ka kalpui ve hram hram zel a, mahse ka nu chuan tumah enkawltu dang a nei lo, ka kutah a innghat a, a buai zual zel a, ka tan lo chuan bawihsawm a hrehawm tak zet. Kan sumdawnna ah pawh Sangkunga chu hlawh neiin ka chhawr zel a, mahse Engmah ka tih theih tak si lo avangin thu ka nei lo tial tial a, a tawpah chuan nek chhuah ka ni ta a ni. Ka nu nena kan ei khawp min pek phal chuan ka tan ka nu bawihsawmna kawngka inhawngah ka ngai a, ka lungawi zel ta mai. Ka nu chu a bawraw zual zel a, amah enkawl chu hna hau tak a tling. Tumah min chhawktu an awm lo a, a duhna hmun hmunah zun leh ek a thiar a, thawmhnaw a inbel duh hek lo. Chutiang chu ni mah se, a hmel ka en apiangin ka mawhphurhna san zia ka hria a. Mi a dahna hmuna dah tura min rawn pawhin ka nu vanga retheihna chu rochanah ka ruat zawk a ni. A bawraw poh leh ka ngaina zual tlat a. Tui taka a muhil ka en chang chuan a hmel chu Pathian ngawih ngawih hian ka hre tlat thin. Sangkunga te in hnuai berah kan invawm lut kha a ni a, theihpa tawpa ka enkawl ve chung pawhin ka nu chuan hma a sawn thei lo. A eiin a in mumal lo a, mutmu a tuah mumal lo. Ka theih ang anga ka tifai chungin kan inluah chu a rimtui seng lo. Hun remchanga hmuh zeuh chuan pawnah a tlan chhuak a, vawi tam tak kan in um zui a. Hnathawh chu sawi loh. Ka nu avang chuan ka muhil ngam lo a. Hun bi mumal ka nei lo. Khawtlang chuan mi a chhungkua chu min hre lo tial tial a, chutianga keini nufa min chawm a, an inluah tir chu Sangkunga te chhungkaw tan pawh tih reng thei a ni lo. Min ko a, an inluah a rem tawh loh thu leh an huan enkawl pah a an thlam lama insuan mai tura min duh thu min hrilh ta a, lawmman pawh tlem pek min tiam bawk. An in kan luah chu ka nu avang chuan a rem tih loh thu chu Tlang takin min hrilh bawk a, ka tan chuan chhuan lam siam tur pakhat mah a awm lo. Duhthlan tur kan nei lo va, kei leh ka nu chu damkhaw chhuah tum ve turin mihringah kan lo piang a, vanduaina avanga indawm kun rengin awmzia a awm lo. Kan damkhaw chhuahna tur kawng chuan tuna kan awm mekna huan hi a kawk raih ni hian ka hria. A tirah chuan ka buai hle. Hnarum ka thawk ngai lo a, ka thiam lo bawk. Mahse ka nu buaipuina hmun duhawm, tu mit mai mah ven ngai lova kan nufa kan lal berna hmun a nih avangin kan zalen tlat mai a ni. Ka nu pawh a na zawnga buaipui a ngai lo. A buai nu nasa em em kha a zia awm hret zawk hlauh. Tlan thut a ching te, thawmhnaw hak duh loh te kha a nei miah lo. Mahse kal daih a ching erawh ka buaipui zing tak tak a ni. A tirah chuan bawng hi an dah lo a, mahse Kan nufa kan awm ngheh tak deuh hnu chuan an rawn dah a, hna a ti tam deuh na a, huan hian a mamawh lei tha a hmuh phah thung a nih hi. Ka nu, huan leh bawng enkawl chu ka tan chuan thawh tham a tling hle. Hna ka thawh dawn chuan ka nu chu ka bulah ka hruai a, ka hmuh phakah chuan ka thlung mai a, a kalsawn vaih chuan buaina a nasa dawn si. Bawng chaw ka sah chuan ka bulah ka kai ve zel mai a, buaipui awm teh mah se ka tan chuan a awlsam zawk miau a ni. Ka bula a awm reng a tul avangin ka kawnga hrui zen ka pai hian a kawngah ka thlung tlat thin. A tirah chuan a duh lo em em mai a, a tal buai chu ka chet buai phah zing hle. Mahse a hnuah ka nu khan a dam lo atangin rawng sen lar a lawm tih ka hre chhuak ta a, hruizen chu a sen ka hmang a, a rawng a dak deuh apiangin a thar ka chah thin. A sen ka hman atang chuan kan buai ngai ta lo. A chang chuan hruizen sen chu thil dang a sen bawkin ka chei a, a khal a khal a, a muthilh phah fo. Lalpu-a chuan a kawnga hrui zen sen chu a chul niap niap a, thingpui ka thli leh a, ngawi rengin kan in dun a, a khat tawkin kawl phe chu a de zawr zawr a. Ka eirawng bawl chu a dai viau tawh mai. Lalpu-a chu chaw a ei duh leh duh loh ka zawt a, a chak rih loh thuin min chhang a. Thing chu ka tuah belh a, thing ther bal pahin a thusawi a chhunzawm a. Ka nu chuan tawng nachang a hre mumal vak lo, ka biak pawhin awmze neiin min chhang lo. Mahse ka mi pangngai biak reng a, min chhan leh chhan loah ka buai lo. Buaipui viau e, ti lo chuan ka nu tel lo chuan ka ruak em em mai a, a muthilh chhung ringawt pawhin ka ngai hman em em a, ka lo en leh tlawk tlawk thin. Ka nu khawvelah khan keimah zawk hi ka inbarh lut thin a, va mur thlawk leh thereng hram te, laiking awrsen vam ham mai te, khuai rau thlawk mum mum te, khau khuap inperh sawt zak zak te, luang thli chhem nghin laih laih te, fanghmir kawng zawh te, di thli far fema tui far kauh kauh te chenin kan hlimpui a, kan nui dun bawk bawk thin. A chang chuan a ṭah laklawh lai te hian a rawn nui leh thut a, a nuih laklawh lai te hian Khu laia khiang kung te khu a han hau leh a, a an bawrh bawrh lai te hian ka tlan chhuah pui thut a, tualah sawn kan hlim rui der leh chiam thin. Ka nu khawvel kha mi pangngai kan tih te khawvel nen hian a danglamna ka hmu thiam lo, a hun a danglam mai chauh niin ka hria. Mi pangngai buaipui thin thil tam tak hi thawk leh khata ral mai thei an ni. Kan roh leh kan hlut thil tam tak hi zankhat thil thu a liam mai thei an ni tih Ka pa thihna leh ka nu dinhmun hian min zirtir a ni. Ka nu chuan tunge ka nih a hre lo a, kei erawh chuan ka nu a ni tih ka hria. Chu chu kan pahnih inlaichinna vawnhim nana pawimawh em em chu a ni. Min hre ve lo tu ka nu ai chuan kan inlaichinna ah mawhphurhna ka nei lian zawk tih ka hria a. Ka tuipui zawng tuipui tur leh ka ngainat zawng ngaina turin theihna a nei tawh lo. Keimah zawk hian ka nu tuipui zawng leh a khawvel chu ka luhchilh thiam a ngai tih ka hre ta a. Ka khawvel chu phatsanin ka nu khawvelah chuan ka zuang lut ta thin a ni. Chutah chuan mi in ang kan ni thin. Kan khawvel kha a danglam khawp a, a chang chuan chhunah kan mu a, zanah lung kan thiar thul. A chang chuan ni khi kan chaih a, a chang chuan thla khi kan paw thin. A chang chuan arsi te khi kan awrh bawk a. Dumde thlawk mai mai te hi thui fe kan zui fo. A chang chuan thingkung hi hming kan phuah a. Bawng bu rual ten kan lo bu ve rawng rawng thin. A chang chuan sava hliam kan ṭah pui a, a chang chuan thli leh ruahpui te hi kan hau chiam thin. Khi lai tuikhuah te khi vawi tam tak kan paih kang dun ringawt zel a, tui fim lo luang lut zat kan teh leh thin. A chang chuan hla phuah chawp sa in kan awmna ruam khawk rum rum in kan zai dun bawk a, a chang chuan Kan lam laklawh lai laiin kan intih tauh chhawk a, kan inthlem tawn leh zak zak ang lawi a, a chang chuan chhan awm lovin kan tap dun a, thlam hnuaia kan riah tak hlauh chang lah a tam. Ka nu khawvel kha ka zawm ve tak tak chinah kha chuan he khawvel piah lam mi niin ka inhria. Ka dinhmunah khan ka lungawi a, ka dinhmun kha engmah hian ka thleng phal lo. Ka vui lo va, ka inkhawngaih lo. Ka nu khan engkim min zirtir zawk a, ka tan chuan ka nu leh ka zirtirtu a ni a, mihring nunphung piah lam thlengin min zirtir a ni. Ka kalna apiangah ka hruai a, engtik lai pawhin a kawngah hrui zen sen hian ka thlung a, ka kawngah a hmawr lehlam ka tawn bet tlat thin, ka nu ka hloh loh nan. Khawvel hi a nun rawng ngawt mai. Khawvel pawnah ka nu khawvelah chengin kan khawsa kha a ni reng si a, tu pawimah kan sawi hek lo. Khawvel danin ro min rawn rel sak ṭal a, ka nu nena kan inthenna turin thihna a rawn hruai lut a, ka hmangaih ngawih ngawih ka nu ka enkawl nin loh ka engkim chu. Chu thihna, theihna thahrui hrawmna zet chuan a kai hrang ta a, keimah chauhin mihringte khawvelah chuan min hnuk kir ta vawn vawn a nih hi. Ka nu ruang chu mahni chauhin ka buaipui a, mahni chauha vui ka thlang a, mahni chauha a thlan laih chu ka tan zahna leh hmangaihna lantir dan kawng thianghlim hnuhnungah ka ngai a ni. A zalhna thlan chu hmuh phak reng ka duh, ka chakna a ni. Tichuan, sawlai. kawt zawl chhak kilah sawn uluk takin ka zalh ta a. Kei chuan ka nu khawvel kha ka thlang a, kha khawvel kha ka ngai a, ka kham lo. Ka nu nen a nih dawn phawt chuan chatuan pawhin ka kham lo ang. Ka nu khawvelah khan kum thum chauh ka cheng a, mahse a danglam a ni. Ka nu avang khan engkim ka nei. Engkim ka chan emaw ka ti a, mahse ka nu khan engkim min pe. Ka nu kha khawvel ngaih chuan mi a a ni a, ka tan erawh chuan ka khawvel a ni. Ka kawngah hian kan inthlunzawmna hrui zen sen ka vet reng a, he hrui zen sen hmawr lehlamah hian ka nu ka hmuh reng vang a ni. He huan kalsan tura min sawmna hi min duhsak vang a ni. Mahse, ka nu ruang ka zalhna hmun aia thlan tur dang khawvel hian min pe thei lo. Van kohna ka dawng ta a nih pawhin min hruai tura ka nu a lo tel ve a nih loh chuan Chhang turin ka inpeih ngai lo ang a, hruai luih ka ngai ang, a ti ta a. Ka rilru zawng zawngin ka ngaithla a, ka chakna min chhuh zo va, ka nun darthlalang dik tak ka hmaah min hun sak ta. Ka mittui a luang zawih zawih a, ka zak lo. Lalpu-a chu ka en a, a hmel chu eng tlat hian ka hria a, ka hmuh thiam loh hmangaihna thuk, ka rin phak loh inkungkaihna ril leh ropui, nun danglam bik te bakin an tlawh pawh phak loh khawvel danglam chanchin ka ngaithla a ni. Mei alh hlep hlep chu ngawi rengin kan thlir a, kan thlang kawr ruamah chuan sihal a u rawng rawng a, kawl kil hla takah chuan kawl a phe eng ziau ziau a, vansangah khawpui ri a rum kal raih raih a, tuaipui nghawr a thawm hluk hluk bawk a, thlam kawt kila thlan lung ropui chungah chuan ruah a far kauh kauh a, ka tho thut a, Mak ti takin min en a, Khawiah nge i kal dawn? min ti a, kei chuan Lalpu-a kawnga hrui zen sen en vawng vawng chung chuan, Lo in enkawl tha la, ka lo kir leh ang, Zemabawk North-a hmeithai inah tih tur pawimawh lutuk ka nei. Ruahsur hnuaiah chuan ka mawktor dahna panin hmanhmawh takin ka tlan chho ta a. Kan ngaihthlak tak Hruizen Sen then thumna ziaktu kha C Lalbiaknunga Durtlang North a mi a ni a, All India Radio Aizawl feature huna puan chhuah a ni.